Chỉ bay u lệ vô in hi January ni som pakhat alo ni le ta a tum video chuanin hei ka Saron a chhawng li tura ka buat sai mo hi khami kha ti hianin hei alo par ta hlu mai ma sengin kalati puitling cha alo dewa chu khami kha heta hianin khatiang a chhawng li ni tura ka ruwa phana ka en kol dan te sang kha karon tilang le don ani mo chuanin hi a chhawng noi bera hianin changing te purple mix te a sen te kha kalo phun polta a sen ba ka khanin hei mizo Saron hi ka tel bok ani mo purple color ang kha chuan hei o se thlum rong ti kha kalo phun polta ni chuanin a tam mai mo hei a hluai a bul hi en taila oi a bul phei chu tam lu tu hei eng chat nge liam pui pakhat pahni pathum pali panga bulnga lai mai o mani chu chuan khang ho kha kalo phun khom ta ni chuan chu ka tum da na chuanin heta anoi bera hi chuanin khang rong chinga ka phun pul te kha in purple vek se ka tia chuan khata tang khanin hemi ser thlum rong hi bo sial ve de ule kanita hi tan kala chawanga hi heta hemi anoi ber chunga hian ta hian ka ti bukanga chuan chumi ba ka asen hi kala chhawtil le ta asen hi akham hi ser thlum rong chunga khan helai vel bora hian ka ti buk le don ta chuan achi pa khianin khi purple mix khi ka ti le bukanga chhawng li tur khanin kalo ruwa man ani o khami kha karua manda na chuni ta ma se hi kalati puitling che lova ma se kum khachunga a thandan ti karon tilanga kum thar a chuanin a thang puitling chhove to nge tura ti po ngai ta ilamo chuanin kha tayang ni tura kalo ruwa man tlak da na kha kan khle chhole don nia o kha tum video kan ron ti lan chuni ro se o in hi April ni som pakwa ani a hi ka Saron chhawng hi a chhawng li tura ka ti nia mo chuan an noi bera hianin changing kha ka da a chuanin aparanga chuanin hetilaya hianin hi orange color kha a oma hi ka ti thang chawanga he chhawng ni na a omanga chuan hitan hian a sen local sen kanyang chuan a chi pa hianin purple mix a party kha ka tum boka ka tiang tura ka ruwa man kha nia chuan hi ka report do na chuanin pot hi 12 ka manga a chhawng thum chin hi chu englo 40 na khak vik ka tuma wangin hi kan report chho ngal chu nia mo tu na hianin apar choi deu khatia sui sak ngai apiang kha sui sak pain ti hianin ka report chho ani chuan tu na chuanin ama saberin pot atang hianin kal chwa ka nga chuanin awm na tu pota ka da anga chuan aset hi siam chun ram le do ni mo ai kan la chwa ka ni o pot atang ni kalau choi chuak ta bur maya mo ali hi kapai do na report tak ang khanin ka to do na ali hui hi kan pai tho lang o tia na mo tang hian ti la hi ni kuma ka report ve kan nia mo he an en ula azung hi lo na sak man ja hi Saron potoda kan ni awang hian report hi apoi mo em na chan chu ale e turi atle mani chu mo le da kan ni lawa chu wang chuan pot chunga le zong kha e turan nei ani wang khanin kan report lo chuan a zung hi ti hian lo khat thi na mo ti hianin kan tiang ka tu ka be si ang chu ala phak chia lo wa ti mai ang ani angala ni phak lo ni chu mo chhawng tin kha
อันไว้ให้จูบุกชัดตัวเอ็มมาจวนอัปปะชงดีนะตัวเตปะละที่ฉันชงง่ายเต้นี่บุกตาจูวังจวนินเลยทาราที่กันดังอ่ะกูมินฟูชูมินกระดูอังเสปะคานินอมชงมันยังเงี้ยตีค่ะอมชงมันตีกันตุ้มโดนนี่หม้อฟูชูมินเราทั้งรถเสรุ่งหินสัจจะหิมที่เวลเฮียนไปไม่ยังอ้อไปไฟลุกตกรุ่งหลักชาววิกอังกจวานินติเราไม่ยังมาเสียเฮงไล่หลีก็ดูไอ้จวนสักก็ดูทุสามเรามาเสียปุ้ยเราที่ไม่ยังอ้อฉันมาตูดเลยค่ะตั้มโดนเท่าว่า ที่เฮียนให้เจริญเตะเฮียนินก็ชัวตานี่จูมาเลียนบูดค่ะไปเชื่อว่ามั่วอะไรเฮาค่ะlấy đà bên mía là ngay đôi nó nghỉ hiểu lấy cái bẫy nó xia lấy cái đà bên chịu ở ngay thuộc đôi luôn tụi con mà cái bộ hi là phai mà mò là từ lấy là chỉ biết là ngay lai em cần phun lai em thì thế cần phun nghi lắm thì thế em bảo ngay em mau bol dia cần được bột thia nên cho mình thì lâu cho nên lâu còi chùa mấy cần phun cho nên cần được bột ma cái chỗ còi rừng mấy mau bòi thảo đứa em này bột cần mang liền bốc ra này lấy chú hết khóc mày hay Oli tikang kalau report jauh ta cuan achieve berak yang purple mix di book katu manga adu ta asen hi kal le anga cuanin anno ya hian hi tilai me hi orange color ani ta mo hi kala chole na hi lai velan apu kanga dikhan he ta ka kha ani chongli lai turin ka hisab mo hi chu kan apa na hu te ki kan payanga cuanin chunglam khi kan ti fel fai le zung ni o April tha a khtianga kan report ta apot lian zo ka te kan tha ka mo kan ti khanin alo chor ta luam mai ni ama ero chu achura hianin anwai hi chor thadu ang ringa a chong noi ber tur hi mo chuanin achung lampang tur ho hi ti hianin serthum rong te asen le purple mix te khati hianin kala la chhongat nga ta purple mix po hi me tha a thlin hi kala du tok lowa sang deuh tak khami angkha ni chhose ka du wang khanin asang ber tur ka ti wangin ka hruai chhota purple mix noya hianin asen hi kada anga katia chuanin khami asen noi li a khan serthum rong om lenga chuan an noi bera khanin changing kha omse katia hi ka ti fu chi adon lavin ka seta serthum rong le changing hi a color hi a in nai via mai serthum rong hi chungzo ka kalse adik jok mai the ni mo tun ha kan ngai to le chuan ma se a khatia ang tur khanin hi hianin kalotikal chho to ta ni chu o ka khan ta chuanin hei august tha a hian DAP nimcasto ka pek ba ka NPK ka tin ka pe a chuan September ra adin huna chu hi lo ni le ta hi serthum rong kalak chho tu re hi thang chak wak lawa ka zwa nga wa mo ki achi po ki alabuk wak lo ani chuan October thla alo ni chuan achi khi purple mix khi alo sei to suawa zi khi si choi hun to ta ni October thlatir lama hianin chu asang boxi amo chhongli tur ni ta a chhong chung ber tur a phei kha chu asan lu tu ka wang khanin le tang hiang ka ban phak to lawa ka do ka na khatianga ka han ti kha ngai ta October thlatir October ni enge mahatma kandia birthday chul ni mo school holiday ya hianin hi asiam thatna hi ka thok nok noka a chhong chung bera om tur purple mix ka dukha tikhianin kalo la khom ta tia khi ta khianin kan tron khom nok
no ka chuanin tikhian khiti lai bor vela troi buk tur khianin kalo ruwa manamo chuan khimi hnuaiah khianin katum dan chuanin a sen da kha katum mo khi a sen khi a chho ve nual to boka khi tiang khianin a sen kha khiti laia khimi a chung ber dot chi a thei tur khianin kalo hruai ngata tiang hianin kalo ruwa man ani October thlatir lampang a hian mo a rem chan dan angin hruiten kan phuar bita chuanin ti hianin a sen a kha lak chho kha katum ngata khi chhawng hni na tur ani ta ni Saron chhawng tur kan siam hianin poimo deuh mai chu a chi pa buk lura a hnuai lampang a atet le si khanin khanin i anni hmu dan ti kha ati buai thin ta ni chuan du thu sama chuanin a chhawng hnuai ber hi lian ber se a chung le kha a aya te hret khatia angzel khanin zui chho se a chhip ber khate ber se kha tia anga siam tur khani hemi hnuaiah chia hianin serthlum rawng kha chhawng khat khalada le kha katuma chumi chu athang chak vak lovani mo a serthlum rawng a hi chu chuanin a hnuai ber changing i ro hi chu thang chak khop mai a hi October thla tho October ni somhni paruk a chuanin khi serthlum rawng ka lak chho tum po khi alo sei ve ta deuh hle ka lo thang se a serthlum rawng hi a thang mo lutuka hi hiamin ti buai mo hi a sen a chunga mi tur khan par ve boka chuanin November thla a adin hun chu hi lo ni le ta a ron par tan swara chuan November a hianin DAP le Nimcasto kha ka pe chuak le veka NPK ro hi chu oga satang khan ka tinin ka pe chho char ani chuanin December ni somhni pani mas ma vela chuanin hei a chhawng hnuai berakada changing kha par na sato lutukani hei ti hian mo lo par ta chuaya hnuai ber hi a chhawng hnuai ber mai hi a buk thato em mai bok sia ma se hi khami chung chia chhawng tur serthlum rawng ka lak chho kha i ala thang thalei thei lova ka du chin po hi ala thleng zo lova mo ti hianin ka lo duat ngata abul headline thleng ve langa hianin serthlum rawng khada katumanta a sen kha chunga omlenga a chi pa khianin enge purple mix kha omle turani ta ni hei a hnuai hi chu a hnuai ringot po hi anal ve hrim to ni mo an par tak chuanin changing hi a common viawa I kan ngai san vak lo nia ma se a par du em a Saron hi an par tak hi chuanin a enga po hi alo moi vek maya a shape hi ulukila mo par pak lo se chuan hi December thatop lama din hun chu hi lo ni le ta par hian chak to lutuka an par deuh chhuai ringa serthlum rawng ka lak chho po kha tlemin than chun lo thang chho ve deuh hlek to a ka du na mun hei het lai tiang khanin a sen tur nen tiang hiang ka lo siam ta ni chuanin January ni som pakhat kumsa ni somhni paruk alo ni me chuanin hi adin mun ani ta changing hi par rain ti em hi ala par ngat mo chuan a chhawng chung tur lam hi chu kala hlo thing ta vak lova hi a chhip ber hi purple mix hi an thang chak em mai hi atir lama ka ti kha han hisap ta ulame thla April ka report te ngai to chuan buk le luai man to a ma se alaya da ka tum a sen le serthlum rawng khi an thang chak ta vak lova a in khuang rual don lo hle mai ni ma sengin kan ti trau wanga tun kum chho a chuanin tun kum top vela chuanin kan du ang sep te po kha kan chwa man to be seila tha ange kha ka Saron chhawng li rong sang pa tura ka lo buat sai jinga pakhat khami kha ka report atanga athan chhodan sang te ka enkol dan te kron ti lan thei chuni ta selangin hei tun lai chu Saron lampang video handa po hi
viewers hi kan tla niam topani chumi hi kan tru na niang ti ketia video siam hi atang chuan phur om lo lek thina ma se hi kan la ti tang ve zela chuan kan video te min lo en saka like comment share subscribe le hai min lo ti sak tu zong ti kha lom thu kan hril le mol chewa in Saron te lo vul moi zel silangin lo par vul chuk ula next video kan mu le don nia.